chazong le a chezong po ni se tudlai chana chuan lar deuh hluai hi a har to lawani abik takin thil dang dai le maksak tak tak mi ti ve zen zen lo ti phei chuan nunglama internet khovel chuan zui ngal chatin thok le khata ni tlem te darkar tlem te chung lekin milar ani ring ngot thei to internet khovelin min chia pia nu ngat thei hi chuan nimin maya minaran kha voina chuan milar tak ani thei tlat chutiang thalak le video munom le beng titlai tak tak hun ol no kha nana kan en tamber te zinga chuan ui du om tak tak le nautelom om tak tak te video po hi a en hlo ber pol le milom ber pol ani ti ila kan soi swal om lowe captiona cute dog emo cute baby ti vel atel ik to hi chuan ina chak om bik ngoi ngoi chin chung tiang zinga chuan ui telom om tak tak mani ke yakal zei zei theite po hi antel chiang bal ome heng ui te ke pahnih-a kal zai zai te video hian lom a hlo in ui ngai na tu le ngai na velem lo te tan po thil dang dai le mu nuam tak ani ve shim shima wangin viewer po an nga chin rem rem hle a heng ui te hi a en kol tu te chuan lom om le mitla tak a chei bolin a chen te phei chu mei cheno pang ang tak te a chei dang lamin em bek ti vel an a til chin boka an ke ma pahnih chu kut ang takale kang wa in an ke hnung pahnih chuan an kalta zai zaya en mai chuan an lom omin an kiu thlo talom uite pakhat a hming bau bau chu hetianga ui ke pahnih-a ding theite zinga lar ber pol tia soi theile video po tam tak nei to ani a video en to po mi tam tak in om mai thei dau dau hian korpo zadon lai anei nge a chung thuam no in chena sang nen chuan East China a Shanghai Municipality area vela chuan atei kwal hai china ke pahnih ading at chung hian atlan theia azwang vel theibok a mutu apiangin andu in anlom ema a video te hi internet khovela phei chuan ami khwal lo hle ani ama nei tu wen chuan a uite dau hian atet laia changin azir tir po ni chuang lawin ke akal hi athiam thule apian pui ani arin thu asaya ma se adin reivak theilo thule a chau deuh chuan kalpa ngaya akal ve mai chin thu asoi bokani thokhat lai po khan China chuan uite pakhat a hming diuk tia an pho asak chu school no pang ang taka thuamin uniform ni om tak le me cheno pang phe khok bun tirin anunga bek sen no an a tir tra bok china ti chuan jilin khopui vela chuan kholaya ante tir hai chin mita mutu te chuan an lomin an du ema an bial deuh tuawa a chenin thla te lak sakin video a lo cover pol po mitam tak an ombok chin he uite nei tu chuan diuk chu thlachom pakwa a upa ani to thule atet lai changa ake hnung pahnih-a kaltura a train dai to thu asoya engtiang chi in nge a train ti ero asoi lang du lova chuti lain ake pahnih-a kal chu nuama ti hle thu soin ti tir lem lo pon ama po a ake pahnih ring chunga akal chin thu asoi bokani ti chuan enge modeu lai chang khan uite an ke pahnih-a dingle le chunga an kal tor lai video te chu ron lar ta hluain uite sang video po mu tur tam tak omta ui chen khat phei chuan nuam ti le hlim mel po an pume uhlom lo ma se a hmuna en tu le thlir tu mai ba ka internet lama an video lo thlir tu te chuan kan lo lomin mu nom kan lo ti em thung ma se heng video phena hian enge in phum ru ti ngai to zui kan om ngaim le Dr. Patricia Alderson Canadian Veterinary Medical Association a Animal Welfare Committee chuan mi attention lak nana trik thatak chu ani ma se a phena hian enge omti tu man kan shelo engtiang che en nge ke pahnih-a ding tura duan ni lo uite te chu ke pahnih-a dinga kaltir thei tur khopin an nor luya an train ti hi shiat ani lo hetianga an ni dan tur ni lova omtira ke pahnih-a rei tak din tir hian
an ru chuk tua ti kholo vek thein har satna a thlen thei ani ti in a soi ma se engtiangin nge anei tu te hian heng uite kalzei zei chin te hi an train ti nem nge thei tu tur thil aron ir chuak ta tlat mai Malaysia atangin video pakhat aron dar chiam maya chu video chu mi papakhatin a uite ke pahnih-a din tir tuma a train lai vel ni in a uite chu a ke pahnih-a adin thei mai silo wangin a beng hoi sok soka a thing nok nok boka atum le chin uite la chu lau em chungin an ding ve don soi soya ma se atale zel boxi anei tu pa chuan tiat pui soi sak takin kuta thlak ta chiam mai ani hei mai ba ka hian Malaysia atang vek hian video pakhat churon dar chiamin an video chu ui nei tu ni om tak mi pa le meichia ten an ui vul konga an lo pe deuh pop pop lai ani a chan po an ui kalpui chu ke pahnih-a akal theilo wangani video achanga alandan chuan hemi te nu pa emo in ngai zong te hian an ui chu kholaya an kalpuya an bula an ui chu ake pahnih mangin a local vela la boka ma se har sa ati de unge ake pali chuan ading le chin chu vele anei tu pa ni om tak chuan a pe ta ngek mai chin ani meichia chuan tiang ni om tak akeng vu boka hei hi avuak nan an mangtel bok ni in angai the ti chuan H&M store a telu puin chulai mono om te chuan uite ke pahnih-a kal chu an lo lomin an lo mudu ema ma se a phen a torna ero an shat pui hau si lo he ui hi mi ngai ven hlo du nan asam anti sen sak thur bokani he video hian dem le soizui a hlo na sa hle a animal rights activists peta ho phe chuan anei tu te dem na thu chwa an lo chwa pha hialani Elisa Ellen peta director po in uin ke pali an nei hian chan anei kan hlim hlop du luat wanga en nom le mu nomatana anni dan tur ang nilawa siam chal kan tum chin hi anun ron thlak tak zetani ti in asoibok tin peta te chuan ran chunga nun ron na le ti du dana ti top turin heng ti luina a trick sang anti tir live video le thalak poste like a share kwal lau turin ngen na thu chwa an siam bokani ni emi puinol puin kan mu du ber ani miau si chuan heng thil te hi a chalove adik love tia soi soi hian omzia anei thuilo mai the ena hlo tho si chuan phurna le chakna atu tho thei tlat ani